Shengnan chu lut tlangin Mr. Lu a hmural chuan engwanga enthla a tiboi ringi ani thin rim takin a zota Mr. Lu chuan a enthlak lo thu alo soi ve tlat Shengnan ero in zinga changa anzui ruti a shat vek thu chu a soi ve thunga Mr. Lu po chuan hnial tabik lovin engwanga do soi nge ani zotin Shengnan in alo shat thiam lo viau lain Mr. Lu chuan training chuan lama mi padang nen anin date mai thu chu alo soi ve a Shengnan ero in anunania tunge abiaka alien kwalpui tia a boina tura omlo thu soin kanuna lowin rol ve turin ka engei ni ti in a zot let mak Mr. Lu ero in chan mai ngai na shelovin anung chon le da ya Shengnan po chuan nilengin kawak chuaka in hau turin chakna ka nei ri lo ti in a chwa san ve ngal mak Mr. Lu chuan zui le in Shengnan kal to chu anung lama changa audingin angai na zong ani chuan thalka po azir ve mai tur thu soin tuya ti ni chuan lapo chini po a eve mai thei thu le adun apianga len chwa pui po ain huam thu soin chu wang chuan mi padang chu ngai zong su keima nen ti dun zelang ati a Shengnan chu hlim ru zet chuan in herin Mr. Lu ne na chuan Lujin nang hian min du emni ti in zot le ta Mr. Lu po in phato bik lawin o ti in lo changa Shengnan po Mr. Lu in puang ve ta chu hlimin anui ver mai chu ti lai chuan hotel na thokte lo langin Mr. Lu an hotel a thleng ti an sha chuan biak ngei tumin an panchil ngala Shengnan po in ti boi tu an nei ta ka chuan a room lama alu san ve mai chana a hmu lo wanga Shengnan kalna lama en reng lai chuan Shengnan chuan a kutin love sign ron siam le zewa Mr. Lu po in a du na pom sakani ti sha in hadam hwain na thok ho po ngai sak lo chuan a room lama chuan a lu san ve ngal hotel lama let le to in Shengnan chauka a alu chu an leader ber Mr. Yu chuan lo kawin engwanga tlai le nge ani chu azota Shengnan chuan darkwa nakal hun ani a tuna darkwa po alarik lo thu chu alo soi ve a Mr. Yu chuan midang zong darya ta an thlen vek to thu soin Shengnan chu an pu te ne na anin sha chatwanga a du a khosalo tur chuan a shila a hna po chu mel shiat anei chatwanga thok theya a pu sak bok Shengnan chuan lom lo zetin a chang let ve a chuti la chuan manager shen le jkyan ti lo lut ve in jkyan chuan an hotel nei tu ten an ron tlo don thu le chuta chuan ei tur tui nai tak an lo ba sai theina na in ba sai tur a shilin chumi huna anei siam chu an ngai na zong ani chuan an hotel chef leader berarat ngal an ni tur thu chu asoya chu hun chu an vai tan hun chani thu soin tu po in anti chin thei vek thu soin in po cha chen tur a shil le in a chwa sana Shengnan po chuan ngai dan thar nein chu huna tela a thiam na chu lan chwa tir ve ngei chu atum zui tabok ti chuan na ban huna po in sirin a om khotla ya Mr. Luan arun biak chuan a ei siam thar ei duem alo zot vat Mr. Lu po in hnel bik law chauka akalin Shengnan ei siam chu a ei saka adan ngai te in tui ti le viau bok engwanga rei tak thleng om koi nge ni a zo chuan Shengnan po chuan a thil tum le in ti siak na lo om tur ra ain ba sai thu te chu a soi ve a an hotel endik tur ra local tur chu Mr. Luanu ni wangin Shengnan chuan anu ngai na zong le tui ti zong te chu zotin a siam dan zir tir tur chuan a nge na Mr. Luan engwanga chutianga in ti buai nge ani a zole chuan adin mun chu du sakna wang ti in mitam zokin an ngai saka ma se chu adik lawa a thiam le theina in a phak ve ngei ti lan ti ra du thu chu asoya Mr. Lu po chuan pui chu arem ti ve mai Asiam inzirtir pa chuan Mr. Lu chuan an chung ko chan chin soin an no pan lain apa in atlan bausana anu chuan ri thei tak en kol chawin an company chu adin chawa alo thang duang zela chu tiang din mun thleng thei ta ani thu le anu chu mei che in ring tok le ma ni thu du tak ni ma se alo tor to na zong a shat pui wangin atan chuan ani aya en ton tu le za turanam bik lo thu te chu asoya
chutia an ti lai chuan Mr. Yu chuan alo hmu ve reng bawk. Mr. Lu a hotur chu secretary meng chuan thla in a kalsan don chuan anu in a chanchin a ron zo thu le in danga lua ti chu engtia rei nge a zep don a zo le chuan Mr. Lu chuan a thei chung zep tur ti in anin thla a anin kotaji kyan pangpar ne na loading a hmu chuan panvatin enge lo ti a zot ji kyan chuan shengnan hmutur a lo kalani thu chu a soi ve mai Mr. Luan shengnan ina omlo thu soin pangpar hi ata nai ron ken sakani chuan kalau pe mayang ti ina lak sak zuya ji kyanan hniala tumlai tak chuan shengnan chu ron chuakin an pahnia a hmudun chu zona a zot ngalwat ji kyan chuan Mr. Luan ina a omlo thu a soi thu chu soi chongin shengnan ro chuan Mr. Lu chu kwai herin a upatonen no pangsia taka khosa chin lo turin a shil zui luama shengnan ina chuan omchapin shengnan chuan a kek siam chu ei turin a buat saya chuti lai chuan mi pa pahni te ero in matona chu in anin mel no lo viau thung shengnan chuan anin mel pardo nemni ti ya azota ka chuan an ei ve ngala shengnan laka mak ti that tumin anin elani bera shengnanin athil eina awanga a hmoya ti kaite chuan shuk in chu in shengnan chuan an che dan chu makalo tilutuk chuta ke kan ei tur te chu anin ti buai le a shengnan po chuan ha thlak ti setin a chhel le ringo thin Mrs. Jang po shu hai lo thlengin lujin nen chuan anin bia a Mrs. Jang chuan li mani hne na chengin me cheboi puila ya nei ti a sha thu le chu nu nen chuan an din hmun le kumpo a in thlau hle ti a sha thu soin a thu takem a zota Mr. Lu chuan shengnan chu lano pangma se angai na zong le du zong takani ba ka e siam po a thiam hle thu chu a soya anu chuan a kumrol puile a hna a pui thei tu tur ko pui zong zok tur ati in li mani chu hun rei tak an sha to ani ba ka an thil ti engkima a pui vek thei thu soin atana a chat zok thu chu a soya Mr. Luero chuan li mani chu a tho pui ang ba ka a en ngai lo thu le a aya thuk zo ka omtir don lo thu chu soin shengnan chu lano pangin a hna a pui thei ve lo ma se a kianga oma a ko pui ni tur a du berani thu chu a soi ve zela a topa chuan Mrs. Jang po chuan shengnan chu engang mi nge ani shat ve du thu soin an ina shwai ho tur chuan shilin a kalsan zui ngal bok Mr. Lu po chuan shengnan chu beve ngalin shengnan ro chuan anin kopna ala rei si lawa ti in anu mu ngal chu alo du lawa ma se Mr. Lu wan ati lui tlat wang chuan a topa chuan a rem ti vele tange nge rang setin a pate le jaudi te chu mu in chanchen chu a shil ve ngala anni pani chuan thil thleng thei sang sang lo shilin an rin dan bera chuan Mr. Luanu chuan a fapa chu kalsan tura ati an ring bera chu wangin a chan le dan tur le a che dan tur te zirti rin Mr. Luanu ma a in ring tok taka alan theinan thil chi sang sang shilin an ni chandun chuan in ti pau khau turin an fui dun mol mola an in hmuni tur chu ron thlengin Mr. Luan shengnani avalam chuan a in cheidan le thom nuha ka wang chuan a hai lek leka shengnan chuan an lan dan chu a in thlau lutuk lo nan puitling thei ang bera in chein makeup te alo mang hi alo ni Mr. Luan a in ringa wang chuan a in me lawin alang upama ma emni ti in zota azam man viau bok ma se Mr. Lu chuan a in me wang zo ka en charcharani thu chu a soi nu chuan an in phur chua ka Mrs. Jang ma a chuan an chutaran bok Mrs. Jang chuan shengnan chu kumeng zat nge ani a zo chuan kumsom ni pakhat ani thu le a birthday apel to ba ka a sign po Scorpio ani thu te chu shengnan chuan a soi ngal thlap Mrs. Jang po chuan lujin po chu Scorpio thawani thu soin a birthday po apel ve to thu le tuna kumsom thum paruk ani to thu chu a soya anu in angai sak lawe mo ati la ya a birthday le kumsa ta lo shevek chu makti in Mr. Lu chuan a thil in chu alo hak chot Mrs. Jang chuan shengnan in thuam na chu soin
akum ngai to a upat thu soi chuan Shengnan chuan chu tiang chu angai na shim thu chu alo soi ve a Mr. Lu chuan do ta soi ti sha in nu in sum zatin a khole ringot engwanga kumno pangte a eisiam tuinge ani azole po chuan Shengnan chuan an chung ko in thla chhong thil ani thu soin apu ku them thiamna achom thu te chu asoya in lak puitlin tumlu tuk chu Mr. Lu nui chu alo ti za thunga thom alo siam chen wang chuan Shengnan chuan khapin diklo omem ni ti in azota Mr. Lu chuan amit mullem vo atlak thu chu alo soya Shengnan chuan rang zatin amit chu a khoi ngal wat Mr. Lu ero anui lo za le thunga Mrs. Jangin hun thol petura atita ka chuan Lu Jin chuan a chwa sana Mr. Lu chwa nuwa ero Mrs. Jang chuan Shengnan chu poisa adu wangem ni ti in Mr. Lu a kop chan chu a zot tlang ngal Shengnan chuan poisa chu adu nge ya apu tar to tak enkol nan le ama ain enkol ve nan ma se chu wanga Mr. Lu chu kopani lo thu chu asoi ve ngal bok ma se Mrs. Jang chuan afapa akal san theinan engzat nge amamo ti chu azot le thawa Shengnan chuan ngoi wangin apute le jaudi thu soi te chhuakin chu tiang zo na azot ani chuan lam siama kalsan tura anti wang chuan Shengnan po chuan azon na chu chan sak lovin a chau thu soin a tho san ta daya anuwa Mr. Lu lo lutin Shengnan omna azo chuan anu chuan a chau thu soya akal to thu chu alo soi ve mai Lu Jinan engi anti ya zona ero a cheshan lo alo ti sak du lek Shengnan in lama chuan Mr. Lu chuan Shengnan chu thil omzia zotin a omlo hlanin anu in moi lo takin alo chong khumem ni ati chuan Shengnan chuan anu in ama kalsan tur ti in adu zat poisa apek tur thu a soi chu soi chongin ma se inu kha adik lo mia lo mei cheng za takin nge isum wangin hnai che ka shelowa khatiang khan alo hnot bo fo chena ni ma na afapa aven himdu wang chati ka shia a enga ma ka ngai lo ke chuan engza ta tampo min pek tum se nangma ka thlangang che ti in an pa ni in karbo rak chu Mrs. Jang wang chuan ti chiat pha an tum lo hotelin in elna an nei ni chu lo thlengin tu po mai chuan an ei tur siam chu ulukin siam tui ber ni chu an tum veka an ei tur siam te chu jekian Miss Lee le manager Shen ten tem chin sakin an ma a asiam tu te ho chu an ding chap bok Miss Lee po in Shengnan thiam na chu haider sak thei bik lovin Shengnan ei siam chu atui bera an thlang chuak ta nge a Mr. Lu te meeting lai chu Shengnan in lo texin a ei siam chu pakhat na ani ngei thu soin tlaya alum nan thil ei chwa puya alo som hi alo ni Mr. Lu po chuan remative mai bok Kailama chuan Mr. Wanga dora an chinom khoveng te nen Shengnan ni chaklom na chu nein an lim tlang hle a Mr. Lu ero kil khata chu in Shengnan in an pahni chia ei chuak tur angin asoyemo ati laya chutianga chan cha mai po ni lo chinom khoveng zong te ne na an ni ta noi chu alom mel chia lo chuta Shengnan chu abula a omve de uhlek la in an lo ko sang zel mai bok si anuwa chuan Mr. Wang nen ti in Mr. Wang chuan Shengnan nen anin kar zotin an kum in thlau viang ma se puitling an ni to a an du than na aza sak thu te chu soin Shengnan chu anau pan lai changin anu le pa kya nga po om lawin aman en kol veka a school fee le mamo zong po a pension na achanga apek sak chin thu te soin tuna chuan mi house taka tong ta bok cheya khang zong kha minrul thei ngil su ala ti dua asoi tamzel ma in midangin anlo kau sang ta hlowa Mr. Lu ero ani le ni lo angin Shengnani pu in angai nat lo hlawin azam ve hle a chutiang bokin Shengnan pute anen po chuan ti in Shengnan chu mei che thoveng le hlim thei tak ni ma se anun kong abum bawin paltlang tam taka nei to a Shengnan laka omdan chu athu taka ni lo chuan atlai ma a kalsan turin ati a ama in en kolin hun har sa tam taka paltlang ve a natna torbel tur chuan nai lo turin a shil ve bok
Mr. Lu po in sheng nan laka a feeling chu ati tak zia soin tha mai atum bik lo ti in a chang ve bok in lama an ho nu chuan sheng nan chu roi to hle in Mr. Lu wan in thlenga tha a amutir nu chuan a rel cham thu a soiwang chuan a tho pui le a siam thiam ve ber noodles chu siam sakin ma se a boy pui chung rei em wang chuan sheng nan chuan ngak thei le lovin a siam lo chuan a lo ei ta rimota Mr. Lu chuan mak ti deuh viau ma se sheng nanin a eitir ve ta ka chuan tuya ti ve le viawa sheng nan chuan an hun man chu an ningem a zo chuan chutianga mi tam tak nen in po taka hun an man ve ngai lo wangin atan thil thar ni ma se ama ngai na thar tu tam tak nei bel nual wange ro in nuama ti thu chu asoya sheng nan po in chutiang zo nga Mr. Lu wan angai sak chu a ha dam hwai hotel lama ero an leader thar in thlak tur chu an lom lo tlang hle a sheng nan chu a thiam na wanga tlinga an langai theilo an hotel nei tu bernin anin kara ri re ta oma kha in elna po kha abial pan nu ba sai ani bok nen a fa pa bel nu chu a chak tir nia an la pu tlata an zinga no pang berle thok nung ta berin a controla a zai nga ya thilan ti tur chu an phur hlol lawani ber sheng nan lo thlen chuan ti tur le an na chu a soi mulmula ma se tu ma chuan a thu zom tum lovin an za lo hlom hle a sheng nan po chuan thin rimin a chong khum ve hial hlom chuti la chuan manager shen lo kalin thil omzia chu a ron zota sheng nan chuan lom vak lovin a lo shil ve bok manager shen chuan Mr. Yu chu bia in aril ru min chu atum nia la ma se hun rei tak leader alo ni ve to na an lak sak chu a paidam thei mai lo ani ber thin rimin chauka chu a chwa san zui ta bok an zinga chuan chang pe cha chu sheng nan lam chang om chhun ni in ani la an zinga thu lo ber rongbol po ti ve theilo an mamo anglo pe tu chawani si in lama mut fu lo zeta a ho chuan Mr. Lu chuan po na lo ngakin anin mu rwala bia ka tum chu sheng nan chuan biak po be peilowin a ina alu san maka Mr. Lu po in a dan chu maka ti hle ringot anu chuan thil thleng zo chiang tur a mule in sheng nan ro in ani mana fu lo thu songa lo soya Mr. Lu wan amuti fu theinan enge ti sakang a zo chuan sheng nan chuan khoya emo kalpui turin alo soma Mr. Lu po chuan alo hnia lo chiang hle an veng bazar chu lo langin sheng nan chu aspota chuan ading le wang to angai ang bokin thil zwar ho chuan amu ta fu lo ti an sha thiam nga la an bula akal lo nan an lo meng chingal du hlom bok Mr. Lu ero chulaya an kal dai chu alo shil hai viau thung